tle mini han thau ve deuh hleka chaw he malom an ti che I ri na tlak niam khan a hrisel lo hle mai an ti le che a thomhnaw changkang in bela a chapo ar mai an ti le che a thomhnaw man tlom chi in bela a re thei hle mai an ti le box si che a I han kulmut deuh khan ani chu a boring mai an ti che a fiam thu du mi ni chuan ino pangril ru mai an ti le che a thil ani na ang thlapai soi khan I hoi hom lo mai an ti le che ni lom ni nupui pasal nei lovai om khan mi khongai thlak ani an ti le che a I hlotling ani chuan a wang thuang an ti che a I re the ani chuan ani chu that che malom an ti le che a I rin om ani chuan mi mol an nga yang chia I rin om lo wani ero chuan ani chu rin ngam chi ani lo an tiang che Engtiang pon om la sawiselna turan hrengang Chuvangin he dam chung toy te a hian nangma hlim thei dan tur berin om